Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Rpa Ralte in Hmangaihna tehkhin phak lo ti hla sakha guitar all something Perhdan kan zir ho le done masabera chuan jin kan langa asang asi anyama di minor a hian E minor A minor chuan a chorus a hian B kan hmanga B hi tipena me theya ti chu pena me the heta A kan meta A ang che kan fretli na va me kha tule kuzung chalin first string second fret kan bel theibo chuan G kan lak zo hian A in kan san do na kan san na chuan A in kan langa anyama E asanga D chuan minor a hian F sharp minor kan hmanga chuan he poi hi all sam zonga Perhdan chu kuzung chalin second string third fret kuzung in fourth fret a khan fifth string kuzung te in fourth fret a ve khan fourth string a kha string na chen kan strum thlang kha F sharp minor all sam chuan B minor po hi hetiam het lovin hei hi la da reng ula kuzung chalin first string a khan second fret kan metang kuzung pui hian a hrui pahnih hi kan mute anga ti kan da to panga chunga kan mute ang kan tiri lawang ti khan chuanin heta C sharp kan hmang bawka B ang chia khan fourth fret a heti aya all sum chu D ang kha D meta step khatin down la kha C sharp mase hrui thum chau khai petri ang a hrui thum khai petri lawang chuan khang ho kan ki man tur ania kan strum dan tur hi chi khat kan nei anga chu chu bul changa top thleng kan kwal don ni tian down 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 up ti khana down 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 up down na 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 ti khan kan strum chuak ve kang abul changa top thlengin akisan na te bo khan chuan hela hian a intro om tel boka chu ahlakar laka khana play je uzo boka chumi Perhdan chu hemi hlakaron play zo hen karon ti dona abul changa top thleng lawan nula thiam ngei no tum don ne
chuan a sang lua em mai ka tot phak lo sing mian ka hian a shil zo lo hat don chiang te u da ma play the tehkhin phak lo chuan ka kholo na tehkhin phak lo then phai ta ka ting mit tui zong ve sing mi the hian i dan tu tlin re ngam lem phak lo van pathian hlawkpui chuan ka tan eng kim mal lan mo Hmangaihna tehkhin phak lo ka tan chuan a sang lua em mai ka tot phak lo sing mian ka hian a shil zo lo han don chiang te u dao ta ngay ta tehkhin phak lo chuan ka kholo na tehkhin phak lo a tleng phai ta chuan a intro aki kan san hma a kal dan tur chu tin a kal don ni tihan a kalang a masabera chang kuzung u in third string second fret a chang fourth fret a kan slide tang kuzung te in fourth string fifth fret a kuzung chalin third string second fret chuan kuzung te hianin heta fourth string fifth fret a kan let lenga kuzung u in fourth string a thau khan fourth fret a chuan fourth string a ve khan fifth fret a kan let leng tikhan a tihan a kalang chuan a dot le a chuan fourth string second fret a chang khan fifth fret a kan slide tang kuzung chalin fourth string a khan fourth fret a kan let lenga chuan tikhan a chuanin fifth string fifth fret a tikhan chuan fourth string second fret a kan let lenga chuan voikhat kan hmet le kan tiri lenga chuan fifth fret a kan slide tang tikhan a tikhan chuan heta kan let leng fourth string fourth fret a fifth fret a chuan fifth fret a chang khanin seventh fret a kan slide tang chuan fifth fret a kan let leng tikhan a tikhan a kalang a bul tangin mong chang kan play chinang a chuan a kisan to hnuah hianin a fret hi kan thlak me nga hei a tira chuan second fret a kan start a tuna chuan fourth fret a chang kan start ang was third string a thau khan angai na kal leve kang tian tlai pongai tikhan ni le mai tikhan ni mai ai nang reng chuan he ka video i try tia hlawkpui nei lo nei ve ni chuan khongai min lo like in min lo subscribe ve don nia guitar lesson le peka kanin hula cheu don nia